amasa in la hrelo te kan ompal takin tulum hi enge ani han soi fia ve reng rengila atha ome tulum chu mizo ten ram huai chikhat nia man lai tanga kan rin ram hnuai vela om thin mi an thi chi a an ko chunga lu thina an ngai ani tuna karon soi tur hi pol sari kan zirlaya kan sarmin shilani a kan sarmin shil ani awangin tak tak ani nge thon thu ti chu ka hre chiang lem lo ma se kan sar hian dot phua chop mai ero asoi ka ring lo eng po lo ni se tak tak ani emo nilovemo angai nomna lo omna le amakna ati ne pha chuang lo ama soi angin kan soi chhun zomange khopakata hian thian dun pahni hi an oma nikhat chu ramri adun an rel ta ani nilenga na an thonu chuan an ha viau maya khuwa athim to bok nen pakhat jok thlama chuan ri adun mai an rel ta a zan an han mu chu pakhat jok chuan kazuna chuak em mai kawazung lokange atia athian pa po chuan ngai thanlo na engma anei lem lo ole alo tive maya amu hil vele mai boka reife nuwa chuan amu hil jok chu aron har chuak ta lol maya athian pa ni china zung tura thoka ala ron let lo reng ani ti areta a mak ati viau mai enga tinge mo ala ron let mi lo le sapui te hi atok tamai emoni don ni ti in ngai that lo na ani ta a athian pa zon zai chu avarel ta a pon han chuak chu thla lo eng kher mai khochin chu zanma ni se alang chiang phiana ti chuan athian pa chu khoya nge omti na zong phei zela hlavak lo kal nu chuan athian pa chu ra le lam hoi zonga alo thu chu awa muta a thla hi hoison mi alo hian alo en ngar mai alo ni a ra la tang chuan thian pa enge moiti reng le I chawlu tuk palang naktu kan holena turti ala tham si a ron mu toro ati po chuan eng ma hrelo ang mai na oma ayen ngai chu ala en reng thowani chutia engtin ma achan tak lova chuan a thian pa bula chuan enge mo iti reng le ti na vakal naya awa en chiang chi mai chu a thian pa chuan thlabial kul mai en reng pa chuan akutinin a mai vun alo hik neu mai hi alo ni a alaulu tuk chu azara zan chuan an kholama atlan ho nga la atu ka an committee an zukal chuan an thlam pia dewa khualai dewa chuan thi in alo muzal reng mai hi alo ni a khatia zungtur achua kha atlu sual pala choble chelin athi tangal mai alo ni ome anua athian pa zokin awa mu po khan ako chunga tulu malo lu to ani ome athian pa zok chu athil mu awanga alaulu tuk chu kar khat vel chung akhua sikanti voi khatle chu thian dun pani po hi lolama zong ta lo turin an fe chuaka an lo hi ahlat tham deu wang le an chuat lai wangin tlai lama an thleng pheiman troka pakhat jok chuan thian pa thing ka thiam jok boka tikhana hnuai lo changla karon the thla ka piang ka lo lut khom zela ilo thun khom zel don nia atia athian pa ina rem ti hnu chuan zong ta kung sang taka chuan alon ta zai maya thing thiam the taka thingkung han lon vel po chu a hne so ang reng viau mai reilo te chungin alo zo ti thuak maya chuti lai chuan a hnuai lama lo chang tu jok chuan thiana du tok to ang hei kan thim lu tuk do na han tia thingkung zo kami chuan ngoi te kita amor dewami khi kan lo le sha mange atia chutia han lon le chu azar ti alo te de bok nen adol talova arab tliak ta mok maya alon na chu asan tham ema wang chuan aron tla thum dum mai ni aring ru atlia mai ba ka alu aso nat ema wang chuan alu atang te chuan thi achuak na sa a atak sa po chu thi in abol khat nuang mai ti chuan ka po chhon lovin a thi tangal maya athian pa ti ngai na threlo le thril hai lutuk chu achomol hi ani deuh ber ome han buai pui tum engang ma se omzia ani tolova eng po ni se hetia reng ai chuan ti hian sa velin an khoilo nan na velin kan khu thadewanga arang lamin zual ko turin kholama katlan ho mai te ang tia angai tu lai tak chuan a thian pa chiang lutuk tak maya thi to chu aron tho ta thum maya a thian pa ladam jok hlau lutuk chu chet po che thangam to lovin adin na nga chana khur tlok
lok to a thi ti a chiang ro puisi chutia eng ma soilova adin reng lai chuan a thian pa thi na abol kha vek to chuan thum bul mai chiang taksi hian thian pa tuna thing lera tanga katlak dan khai lo mu em I mu lo chuan kan tla thale ange o atia atlan thuta atlak na thinga bok chuna lon chole ta trui mai atlak na zar tak an thlen chuan ni chin loka atlak danang deuh chuan aron tla thale ta atlak na ngai bula chuna ron tla thale a thian pa jok chu a hlau lu tuk to ai kai vek to ma se reilo te nuwa chuan a pa ngai te bokin aron ding thole truya thian pa ilong mu chiang em katlak dan kha kan lon leang o uluk takin lo en ro atile chuda a thian pa jok chuan ai atul to lo ka mu to alom ati po chuan thinglam pok chu pan pheile ta angai te bok chuan zong tra thinga chuan a lon chole a thian pa chuan chutia alon cholai tak chuan rem changa la in atlan ta thut maya cholek lovin an khuwa thleng chu tholop chungin zan a thleng ta ani atuk zinga an khotlang walten an zong tra lo na mun an zu thlen meu chuan a thian pa in atlak na atia chia chuan alo mu reng ani ome atop ta